Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukinah chuan Krista taksa siam thatu tur kan ni tih kan ngaithla ho dawn a ni. Kolosa bungkhat chang 24 ah chuan, Tuna ka tuar sak cheuah hian ka lawm a, Krista hrehawm tuar bak chu a taksa avangin ka tisa ah hian ka chhunzawm zel a ni. A taksa chu kohhran ho hi an ni, tiin a lo ziak a. Mihring hian taksa pum leh lu kan nei a, taksa pumah chuan peng chi hrang tam tak a awm a, a tu amah inchhuang leh inngainep an awm lo. Harsat manganna leh natna an tawh changin lungrual takin an intawrhpui thin a ni. Lu pawhin lu ka ni tiin chapo takin a awm ngai lo a, taksa peng hrang hrang ten harsatna an tawh changin a tawrhpui tak zet thin a ni. Keini ringtute hi peng tam tak ni mah ila, Krista ah chuan taksa pum khat kan ni tlang vek a, a mal mala inpeng tawn vek kan nih thu Bible ah kan hmu a, kan taksa chu Krista pengte a nih thu Korin thawnkhat bungruk chang 15 ah kan hmu bawk a, taksa hi pum khat peng tam tak nei niin taksa pengte chu tam hle mah se taksa pum khat an nih miau avangin inlungrual takin an awm ho thin a ni. Kohhran ho tan Krista chu kan lu niin mi piangthar a kohhran ho chu Krista taksa kan ni. Chu Krista taksa kohhran ho chu siam tha turin thenkhat te chu tirhko atan te, zawlnei atan te, chanchin tha hriltu atan te, kohhran chawmtu atan leh zirtirtu atan te min ruat ta a ni. Krista taksa kohhran ho pawl peng hrang hrang te hi kan rawngbâwl dan te in ang vek lo mah se, kan thiam leh kan theih ang tawk tawk in lungrual taka thawk tura zirtir kan nih laiin in rem lo leh in hal tak angin kan inseh in kan inbak kaih fo va, mahni pawl tih dan dik ber tia rawngbawltu dangte sawi chhiat fo mai hi Pathian ram than len zelna tura daltu lian tak a ni tih kan hriat a tha a ni. Taksa peng eng emaw berin natna leh harsatna an tawhin lu in a tuarpui tak zet thin a. Chutiang chuan Krista peng hrang hrangte hi inlungrual lo leh intibuai a kan inseh a kan inbak kaih chang te hian kan lu Krista hian min tuarpuiin a rilru kan tina hle thin a ni tih kan hriat a tha a ni. Chuvangin kan lu Krista tihlim a, tilawmtu kan nih theih nan rawngbawltute inlungrual a inrem taka kan awm hi Krista rilru damna leh a taksa kohhran ropuina zel tur a lo ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Ka lawm e aw thlarau thianghlim nitin min hruai thin kawng bul a awm kara chutin hring.